Aw, tukin zingah hian Pathian thu tawi te mitin ta tur chanchin tha lawmawm em em chu han sawi chhuah leh kan tum dawn a ni. Tukin zingah hian Samlukhai khawtlang tena kan zavai mai a ngaihtuah nawn tura kan tih leh kan duh chu i dam em, tih dam i duh em tih hi a ni a. Vawinia hian kan thinlung te pawh a lo na thei a. Kan natna te pawh tisa lam pawh thlarau lam pawh ro ni thei a ni. Nimahsela, he khawvelah hian psychiatrist ropui tak, doctor thiam tak, physician tha tak kan nei a, chu chu Mizote kan va nei em em a, chu chu mi chu Lal Isua hi a ni. Ani hian natna tihdam thei loh a nei lo va, kan thinlungna pawh kan engkim kan na kan hriat ang mitena min hriatpui loh zawng zawng nen lam hian tidam theitu chu Lal Isua hi a ni tih hi kan sawi hmasa duh a ni e. Hosea bungruk chang khatna Haw u Lalpa hnenah i kir ang u, min lo phawtsawm tawh na a min tidam leh dawn si a, min lo vaw tawh na a min tuam leh dawn si a. Chanchin tha Johana ziak bunga chang atanga chang ruk tin chutah chuan kum 30 leh kum riatna mi tu emaw a awm a, tin Isua'n a mu chu a hmu a. Chutiang chuan rei tak a awm tawh tih a hria a, a hnenah tihdam i duh em a ti a. Tukin zingah hian Lal Isua hian tihdam i duh em tiin entik lai mai pawh hian min sawm thin a ni. Chu tihdamna chu amah kan rinna ah hian ni. Chanchin tha Johana ziak phung thum chang 15 ah khan tu pawh amah chu a ring apiang an boral lo va, amah avanga chatuana nunna an neihna turin tih ziak kan hmu a. Vawinia hian Lal Isua hian he chatuan nunna piah lam pakah hian pek duh che an nei a, nun hlimna te, nun nawmna te, nun hlimna piah lamah nun lawmna entik lai mai pawh lungawi zel na nun, Setanan tih ngaihna a hriat loh, mi lungawi nun, Joba nun kan en chuan a lungawina kan hmu thin. Tiang chiah mai chuan tukin zingah hian chu chu Lal Isuan pek che duh a ni. Nimahsela Diabola ve thung erawh chuan Chanchin Tha Johana Chanchin Tha Johana ziak bung sawm chang sawmah ruk hmang chu ru tur leh tihlum tur leh tichhe tur lo chuan a lo kal lo. Kei zawng nun in neih nan tam taka in neih nan a lo kal ka ni tih Lal Isuan ruk hmang ve thung erawh hi chuan entik lai mai pawh kan ngaihdan hmang ten min tihhlum min tihchhiat a tum thin. Thufingte bung 14 chang 12 ah chuan mi ngaia kawng dik ni awm tak a lang a tawp chu thihna kawng ni si a awm a ti. Vawinia hian kan ngaia kawng dik te, kan ngaia kawng tha te, kan kal lai mek a Lal Isua tel lo nun hi kan ngaia mihring ngaihdan ni ngawt a kan kal chuan he thil hian hrem hmunah min hruai thleng ang. Hrem hmun hi kan tan a siam a ni lo, nimahsela Setana tan a siam a ni. Setana nimahsela min hnuh luh ve phet a tum a, he khawvel thil hmang te hian a chang chuanin zu a ni emaw, a chang chuanin nun nawmna tura kan ngaih te emaw, sum leh pai kan lak luh dan tha lo dik lo famkim lo, heng te vang hmang ringawt pawh hian Setana hian Gehenna meipuia min hruai luh a duh. Nimahsela Lal Isua'n chhandam che a duh. Tun hunah hian amah chu i ring a nih chuan Lal Isua'n a chhandam ang che. Engtik lai mai pawh hian Lal Isua chu Lal atan i pawm a nih chuan a chhandam ang che. Ani chuan i khawlohna zawng zawng a ngaidam ang. Chronicles chuan Hlihphung sarih chang 14 ah chuan, Aw ka hmingphu ka mite chu in ngaitlawm a, an tawngtai a mi zawn chuan van atang ka lo ngaithla ang a, an ram ka ti dam leh ang a ti. Vawinia he Sam Lukhai, aw khawtlang khua veng, heng hi Lalpan tih dam a duh, inchhungkua tih dam i duh, i mimal nun tih dam a duh, Lal Isua hian i taksa piah lamah i thlarau nun len lam tih dam tih zalen che duh. Rawm phung sarih chang ruk kan chhiar chuan tuna erawh chuan min cheltu laka thi tawhin dan ata thlain kan awm ta, lehkha ziak hlui ang mai ni lova thlarau thara rawng kan bawl theihna turin vawinia hian thlarau thara nitin mai hlimna pawh ngai reng ni lo, nun hlimna lawmna, kan lungawi zelna nuna lawmna, a phena hreawm kan tawnna phena lawmna thlarau thara rawng bawlna kha Lal Isuan nitin mai hian pek che duh. Engtik lai mai pawh hian pek che duh. Pek a hneh ban thei lo. I nun i pek a, i neih i pek a, i thil neih hlu ber, i hun te. Lal Isua i pek thin chuan Lal Isuan a chhandam ang che. He khawvel chuan la tam em em mai a. Mi tena kal kan Pathian thu kalpui dan dik lo hmang kawng hmang hrang hrang dik ni awm tak a lang ten min hruai peng tawh a. Lal Isua Kross-a'n kheng bet lo te an ti a. Ani chuan Lal Isua hi he khawvelah hian engvanga lo kal nge a nih ang? Kan zavai mai hian bumin i awm lovang u. Galatia bungruk changriat atanga changkua kan thlir chuan bumin awm suh u, Pathian chu hmuhsit zia a ni lo ve. Miin a theh apiang chu mi vek chu seng dawn a ni. Tisa lama thehtu chuan tisa mi chhiatna a seng ang a, thlarau lama thehtu erawh chuan thlarau a mi chatuan nunna a seng bawk dawn a ni tih vawinia hian tisa lamah nge kan theh thin? Thlarau lama kan Pathian duhzawng lama vawinia hian tisa lama thil kan theh nasat lutuk lah hian kan chau zo tawh a nih hi, tihdam kan ngai a nih hi, ka hrisel reng alawm kan ti. Nimahsela nga ti nge inchhungkua in nui thei loh? Inchhungkua nga te Pathian thu kan sawi thei loh? Mihring ina kan mamawh ber chu chaw ringawt a ni lo. Lal Isuan a sawi, Mihring te i chhang chauhin an nung lovang. Pa ka atanga chhuak thu zawkin an nung ang a ti. Vawinia hian kan Pathian thu angin i nung zawk ang u. Chutah chuan hlimna, lawmna a awm a ni. Lalte pahnihna bunghnih chang sawmhniah chuan he thu pawh hi kan hmu a, I tawngtaina ka hria, i mittui tla pawh ka hmu e, ngai teh ka ti dam ang che a, i thumniah chuan Lalpa inah i kal leh ang. Vawinia hian Lal Isua thaw lehna ringtute kan ni a, Lal Isua nun neitute kan ni a, vawinia hian kan tawngtai a, Pathian lam kan hawi a nih chuan min ti dam leh dawn a ni. Vawinia hian Lal Isua lo bosan tawh te, chhandamna lo kal pelhsan tawh te kan awm a nih chuan Lal Isua ring thar a, Isu ka ring che ka nunah lal atan lo lut rawh, min chhandam nawn leh rawh ti duh apiang chuan kan ban i lo phar ang u, kan awm hmun atang kan ban kan kut ngei ngei kan phar ngam lo a nih pawn kan thinlung talin Lal Isua hi i lo pawm ang u. Kan thinlung talin Lal Isua hi lo pawm ang u. Tun hunah hian Lal Isua hi la tan duh a, min chhandamtu atan pawmtu chuan, chatuan nunna nei duh chuan Lal Isua hi pawm turin kan ban te lo phar ang u. Kan ban kan phar thei mai lo anih chuan kan thinlungin kan ban te hi phar ang u. Lal Isuan chu chu min hmuhsak dawn a ni. Vawinia hian nang leh kei hi tihdam kan ngai reng lo maw? Tihdam i duh em? Lal Isuan tihdam i duh em a ti. Ka fa lo haw rawh a ti che. Beram bo angin kan bo zo ta. Kan hma lam lamah kan hnim peh lam lam te kan pet a, kan kal kal ten kan kal a. Kan thiam ang tawk tawkin Lal rawng kan bawl thin a tha e. Nimahsela heng te hian chatuan nunna min hruai thleng lovang. Lal Isua nen lo chuan Lal Isua hi Lal atan min chhandamtu tan i pawm thar leh ang u. Pathianin a thu kan sawi te kan zavai tan mal min sawmsak rawh se.